Pu Hriata Chhangte hian zpm an lehpel theihna tur atana mnf a ni emaw, Congress an ni emaw an thil tih tur a rawn sawi a. Hemi a rawn sawi hi tun hma kan channel a kan sawi thin ang deuh tho kha a ni a, mahse kan play lawk ang a. Tichuan, khami kha an overtake duh, an lehpel duh nih chuan mnf leh Congress an tan ve ngai. Tang ve sela ni mai lo, mi nge tan tan chu harna. Inpiang thar sup sup sela, ngaw ru kan lo tihsual a ni, sum duh vanga politics an lo khelh kha lo dik lo tawp. Politics hi missionary anga khelh chi lo ni, hlohlep a chhiar chi lo ni, kan ri theih pui teh ang politics hi ti te kha in in ko khawm ve sela hman zana nu nui suih ang che khan khami video leak ah khan nu nui rawn sawi that em kha tun ang in kal chuan awmzia awm lovang keini chang thar ho te hi min rawn na chang hre ve rawh u in lengah te min sawm ve rawh u a ti a ti nih kha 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 ngaithla sela Pu Zoramthanga te ho khan Sanghnih 28 ah tih leh kha tum vel kha kher tawh lo sela. An lo ami? Kha kha rawn sawi tha khawp mai tichuan kha mian sawi inhriat vang pawh ni chuang lo tur a ngai la. Helai hianin vawiin lamah mnf hian tan lak zel dan tur an rel ho a, mnf ho tan an tan nasat poh leh dawt an sawi nasa mai sia tih vel hei hi chu an lehlam pang post a nia, engpawh ni sela hian hei zawk hi kan chhiar ang a. Mnf elected OB leh mnf MC corporator candidate te An inkawm te ni, May ni nga khan. Vawiin khan mnf Elected Office Bureau leh mnf MC Corporator Candidate ten President Chamber Mizo hnam runah inkawm hona hun tha tak an nei a. Mnf kaltlanga ram rawngbâwl zelna tur hmachhawp te leh tan lak zel dan tur pawimawh tak tak an sawi ho rawn ti a. Eng thu nge an sawi ho ang chu ka hre hauh lo va, amah erawh chu he an sawi hona hian rah tha chhuang em tih chu nakinah rawn lang ang chu. Eng eng emaw chu an I thurawn te chuan han pe ve ngei anga khing tha lai ho khianin hetiang lo deuh hian i kal tiang u a, tiang hian kal ang u hma kan sawn angai tih vel thurawn tam tak an chhawp chhuak ve tur angai la khang kha a point by point ah kha an rawn tar lang lo va news ah hi chuan. Pui kek si rawn bel chiang vel a, Sanjay Jobman in a rawn chhawp chhuak a, vawiinah hian rawn bel chiang anih chuan chiang sang hnih lawmman dawn theihna a awm a, IPL lampang hian 300% lawmman chiang sang sarih hun a rawn chhawp chhuak bawk a. Jili slot ah hian 50% te 60% te nitin Chiangsanga hun lo man dawn theihna a awm a, vawiinah hian pawisa i dah lut a nih chuan free spin hi 10% a tawn thei a, tin nitin casino bonus 50% dawn tur a tawn dah bawk a ni. Nitin a khelh tur hi khen a nih chuan kar tin chian singkhat sang hnih 7 hu lo man dawn theihna a awm a, chu mai ni lovin free spin hi sangkhat 10% dawn theihna chance a awm bawk a ni. Tunah hian rawn bel chiang a, 50% affiliate commission hlawkna kha dawn theih dan a awm a. Pawisa dah luh leh lak chhuah vel hi awlsam te pawisa kan inthawn chhuah ang vel kha a ni a, hnuai lamah hian luhna awm a lo bel chiang ve dawn nia. An inkawm khawm a ni tih kha a ni a, Nunui khanin a rawn request deuh a, a video pakhat a viral a zep rual a ni lo va, tichuanin khami rah chhuah nge niang an tum sa hrim hrim niang tikhanin an han inkawm khawm a, thlalakah khianin Nunui tak kha chu tel leh ta lo nge mawni? Nge ka hmuh sual nge mawni? A kha chu pawimawh ber a ni lo va. Tichuanin an tang chho viau a ni. Marawh chu helaiah pawh hian an tang khawp mai a, media lamah thil pakhat an rawn sawi a. AMC an campaign na hmasa ber building han sak zung zung awlsawmna permission han pek zung zung te pawh hi keimahni hmalakna vek alawm tiin an rawn sawi leh ta tlat mai hi mnf ina anmahni Facebook page ngeiah ngeiah mai an rawn post a nia Pu PB Lalawmpui tun atana Ko AMC a tling awm chhun an neih ning ka hria, lo ngaithla lawk teh ang minute khat leh a chanve vel nia uluk deuhin lo ngaithla ang aw. Building permission chungchangah te pawh i a muang tih kha a ni thin a ni. Khami ah khan hna theihtawpin theihtawp kan chhuah a, software thar te pawh kha i kan siam a ni. Tichuan amaherawh chu software siam kha a na mai lo a, an siam mai an siam zo mai thei lo a, term tawp lamah khan siam zawh kha a ni ta a. Tichuan Khami software thar leh a hlui hman kawp chhung khan tlemin i sukuk ve deuh kha a awm a ni. Amaherawh chu khang software hnu a hlui ami zawng zawng kha December thla khan clear vek a ni ta a. Tin, tunah hian OBPAS 2.1 kan tia chumi software thar chu hman a ni mek a ni. Chumi ah chuanin i kha kha keimahni mnf sorkar kal ta ina i kan Kan bawhzui keimahni thawh rah kha a ni ve a, tin tunah hianin khami kha hman a ni tawh a, kumin chhungah ringawt pawh hianin building permission hi zali sawmkua pek chhuah a ni tawh a ni. Chuvang chuan tunah hian building permission hi ih chak takin tunah hianin kalpui a ni thei tawh dawn a, ni 12 chhungin ih. Kan technical person tena an ti dik a nih chuan ni 12 chhungin tunah hian pek zar zar hi a ni tawh a ni. Heng hi zpm hoin nikin lawkah i anmahni tih that angin an rawn sawi leh dawn a. Chuvang chuan hei hi keimahni mnf ina kan thawh rah a ni tih hi vawiinni ah hian kan hriat a tha in ka hria a, chu chu kan puang ve hrim hrim duh a. Kha kha nia, hei hi engtik a sawi nge ka hrelo a, inthlan hma an sawi a ni maithei a, a hnu a sawi pawh a ni maithei a, mahse chu keinin a kan lo hriat tak ah chu inthlan result chhuah tawh hnuah te hian mi nawlpuiin kan lo hre ve ta a nih chu. Comment ah chuan kum nga chhung insiam tha hman thlawt lo tihna a mi tih te, mi sawrkar zak ah hming that hlain lo tum ve chen thin a, kha leh chen lo sawrkar chhung han nga ti nge maw in lo tih fel dim diam loh leh tih te, kan tih hnu vek tih te, khang vel kha a awm thin a nih chu. Marawh chu hemi chu anmahni page a nih vangin comment positive te pawh a awm teuh ta. Ka rawn sawi tum zawkah chuanin dawt e dawt love an tih ni e ni love tih lampang ai mah chuan mnf lampang hi Congress te pawh a ni tho a, Congress te chu an sawrkarna lo rei deuh tawh a, mnf, zpm hma chiah sawrkar an nihna laiah media lamah an chak lo a nih chu, media lamah an chak tawk lova, zpm an sawrkar tawh hnu, zpm an par chhuah dawn tawh hnuah kan bul tan kan bul tan tih hi an rawn theh darh leh hnuhnawh thin a, chuai chuan bul an tan mek lai an buai lai khanin mipuite zingah hneh takin han theh darh hman se lang chuan an lo sawrkar ta lo a, zpm an inah an lo a par an lo chhuahpui nih pawn sawifiah ngai dawn lo, hei chu mnf hun laiah an lo tih kha ni maw kan lo hmu tawh thin a, zpm ho chuan an chhunzawm chak a ni maw kan ti mai ang. Mahse anmahni zawk hian hei chu kan lo tih tawh sa nia tih kha an sawi an sawi ngai ta thin a nih chu. Ka tehkhin vekah chuanin zawl nei an awm a, thil lo thleng tur thenkhat chuan an sawi lawk a, thenkhat erawh chuan a lo thlen dawn a lo thlen vek tawh hnuah ka lo hmu lawk a tiin an sawi thin a ni. Mizoramah thil thlen tawh hnua ka lo hmu lawk tia thlen vek tawh hnua sawi thin zawl nei chu eng atan vak mah kan ngaih loh kha. Khatiang deuh khan an hun a liam tawh hnu ih midang an par mawi tawh hnu emaw midang an par mawi dawnah chauh kan lo ti a nia tih lo sawi leh hnuhnawh kha chu a tlai mah mah a ni. Mipui ten an ngaisang thei thin lo va, chuvang chuan tun ai tang hian media lamah an tan a ngai a ni. An tlai deuh hlek tur a zep lo chuan marawh chu 2028 election a lo awm a, chuvang chuanin tih loh tawp ai chuanin tih tluk kha chu awm chuang lo va. Mahse kei ka duh ai chuan an tlai hlek tur a, chhan chu an sawrkar hun a zo tawh a, an sawrkar lai mek te khan media lamah lo theh tak se, an lo sawrkar zui ta lo nih pawn hei hi chu mnf hmalakna thian kha a ni maw tia mipui tena kan lo hriat theih tur khawpin an hmalakna te hi Pho dakin emaw, youtuber te ani emaw, tu tu te emaw kal tlangin han tar langin facebook ah pawh ni se han ti chuai chuai se. Mi sawrkar tawh hnua an hmalakna kan lo tih lo tih ve leh kha chu mipui te tan hian ei hi a nuam lo deuh thin emaw tih ka ngaihtuahna a awm a. Eng pawh ni se mnf sawrkar ah leh thei turin theihtawp an chhuah ve tur ah ngai la Congress chu lo dah tha hrih ta ila. Hei an inhmu khawm a, chawih tuang khan tian discussion te nen eng eng rai emaw chu rawn chhuak tur ang ila politics ah khawvelah thu ngaihnawm tak eng eng emaw a rawn hring chhuak leh tur ang ai ta ila chungte pawh chu kan lo ngaichang ang a, theihtawp a tan chuan tum khawp mai sang 28 ah chuan tlin ngei sawrkar leh ngei tumin hma an la dawn a, chumi tan chuan eng tactic nge an rawn apply dawn tih kha hei chu kan lo tih tawh hnu nia tih ringawt kha chuan mipui thinlung a hneh lo maithei a ni, engla khawleh kan lo ngaichang zel ang chu.